Kan thianpa nu thla a ni em? Ziaktu Henry Khenglawt. Kum 2013 khan ka thianpa nu chu vanduai thlak takin a inbual zo towel a han ban chu a towel bahna hruiah chuan current a lo kal chu niin current chuan manin ka pawh chhawn hman loin a boral zui ta nghal a. A boral atanga thla khat vel a ral hnuah chuan thil mak tak mai ka tawng a. Ka thianpa nu thla kha a ni e chu ka ti dawt ngam lo na a, han ngaihbel theih tur tingin ka thiante chhung pawhin an lo tawng ve tlat mai a, a mak kan ti hle a ni. Nilai zan zan khat chu dar kual leh chanve velah ka leng ka haw a, in ka thlen chuan ka chhungte pawh an lo mu vek tawh a, kawngkhar chu kalin ka mu ve nghal mai a, mahse ka muhil thei lawk lo va. Mut hmunah chuan ka inlet deuh sek mai a, dar 11 velah chuan thil mak tak mai ka tawng ta a ni. Kan in bang chu mi tuin emaw hmawlhtea a rin ang mai hian a rin ri ta chiam mai a, ka nute chuan an hre ve lo nge an reh thap mai si a, keima dik loh deuh nge boruak danglam takin min uap churh mai ni hian ka hria a. Ka puan silh lai chuan ka inlukhup vat a, hlauhna chuan min rawn man zui nghal bawk a ni. Chutah le, ka kawngkhar kalh ngei mai kha a inhawng ri ta rak rak mai a. Kan inchhunga ke pen ri thiap thiap riin a zui ta nghal a. Chu veleh choka lama kan bung bel dah te chu an tla ri ta rum rum mai a ni. Ka hlau lutuk chu ka khur dur dur a, ka thaw tha ngam bawk si lo, ka inkhuh thlan hluam tawh mai a. Tawk fang hnuah chuan a reh zui ve ta a, chumi hnuah chuan ka nu chuan min rawn ko ta a, ka naute pawh chuan thawm an rawn nei zui ve ta bawk a. Kan tho chhuak ta sap sap a, choka kan va en chuan bungbel te chu an lo tla darh neih nuaih mai a, mak kan tiin kan hlau hlawm hle a. Bungbel te chu rem thain chumi zan chuan ka nu room ah kan riak khawm ta ringawt mai a ni. A tuk khua lo var chuan thianpa Vena te inah kan thil tawn te hrilh tur chuan ka leng a. Vena chuan sahdah lo nuai sauh sauh a, thil dang pawh sawi tam vak loin nizan chu thlain min rawn tlawh a ka han ti chu a sahdah nuai chawl meuh chuan Vena chuan mak tih hmel takin min rawn thlek deuh ha mai a. Chutah kan thil tawn dan chu a bo bang awm loin ka sawi ta a. A chhungte dang lo awm ve te pawh chuan an lo ngaithla thap hlawm a. Thil mak em em mai chu kan thianpa Vena te chhung chuan kan thil tawn ang chiah chiah an tawn ve thu leh a hun te pawh a in-an hmel viau thu te chu min hrilh ve ta mai a, a mak kan ti tlang hle a. Ka thianpa pi chuan, In thianpa nuin a rawn tlawh cheu a nih kha, a ti duh lek chauh a. Vena nen chuan kan inmelh zawk a, a pi thusawi chu pawmawm kan ti hle a ni. Hemi hnuah erawh a thawm emaw sawi zui tur thil a thleng zui ta chuang lo a ni. Kan chak ai chhitna a ruang kan chhar, ziaktu Henry Khenglawt. He thil hi ka thianpa Thazuala nena kan tawn a ni nghe nghe a, Zirtawp ni tuk khat chu ka thianpa Thazuala chu lo lengin ram vah pah a, chak ai chhitpuiah min rawn sawm a. Tih tur hran pa em em ka neih loh avangin ka lo aw ve mai bawk a. Tichuan kan kal tumna hmun te kan sawi hnu chuan chaw ei khamah ka rawn sawm mai dawn che nia tiin Thazuala chu a haw ta a. Thazuala lo kal leh hnu chuan kan tum ram Tuiphal lam pan chuan scooty chuan kan inkhalh liam zui ta nghal a. Ling road ni mah se a that lai tak a nih vangin kar loah tuiphal peng chu kan thleng ta thuai a. Chak ai chhit kan tumna lui hi Sakah lui niin tuiphal peng atang chuan a awmna hmun chu ngaw chhah takin a zar vel vek a. Tichuan Sakah lui lam chu kan pan ding zui ta nghal a. Sakah lui kan thlen chuan Thazuala chuan, Han thu chawl lawk ila, muang marin chaw kan chah thlang a, chumi pah chuan kan zanriah hmeh tur kan dap thla nghal dawn nia, a ti a. Hmanhmawh vak lo chuan meizial te kan han pak leh talh talh a. Kan silai te chu kan en dik pah bawk a, chumi hnuah chuan luikawr chu kan zawh thla dun ta a. Rei pawh kan la kal hman lo tihah chuan vannei a siam tak meuhin Thazuala chuan vahrit pahnih a phir hlauh mai a, kan va lawm tak em? Tichuan tuiphal lui kan pawh thla a, Darli vel atangin eirawng chu kan bawl ta a, vahrit pakhat chu siamin pakhat zawk erawh Thazuala chuan a hawn thung dawn a. Chutia tui phal lui kama eirawng kan bawl lai chuan luiah chuan sarang ni awm tak hi a rawn lang thla lauh lauh mai a. Kan bul a lo thlen chuan kan lo chhar a, kan en chuan meizial leh kuhva fun hi a lo awm reng mai a. Ram vak tute emawin an thlauh palh a nih ngei dawn hi kan tih rilruk mek lai chuan Lukhum leh chapal tuin a rawn len thlak leh kan hmu a, Ehe, tui tla hi an awm a ni lo maw? tiin kan inmelh dun zawk a. Mahse thil dang engmah a rawn len thlak tak loah chuan ngaihtha tak chuan zanriah chu kan bar zui ve ta a. Daruk leh chanve vel atanga chak ai chu vel chhoh kan rilruk a ni. Vel tih hi chak ai chawchah an en leh sawina kha a ni mai a. Mahse mak deuh maiin boruak chu a rit ru deuh tlat mai a, tlaia kan thil chhar ringawt vang kha nge mawni kan awm chu a nuam lo ru dun riau mai a. Boruak awm dan chiah pawh ka sawi fiah thiam lo, a mak a ni tawp mai. Chak ai kan vel tan chauh tihah chuan lui kam atang chuan lungte hian min rawn vawm zauh zauh tuan awm ta tlat mai a. A nuam lo kan tiin kan hawi dun leh hrak hrak thin a, chak ai lah chu rin aina lianin a lo tam phian mai si a, boruak rit tak chuan min delh churh avang chuan chawlh lawk chu kan rawt ta nge nge a. Chutia kan chawlh lai erawh chuan min vawmtu pawh chu a reh zui ve ta mai bawk a. Chutih lai chuan boruak chu a inthlak thut ni mai hian ka hria. Ngaihthat awm loh tak leh kan awm nawm loh belh chhah turin ngaw chhung chu a reh hian a reh leh ta tlawk tlawk mai a. Meizial ka han tan kai dawn chiah tihah chuan mihring rak chiau nawk nawk thawm ni awm tak kan hre ta phut mai a. Kan in en a, kan meng phawk dun hra mai a, inkar hlat pawhin kan awm ngam tawh lo a ni ber mai. Duhin chak lo teh mah ila Chu thawm ngaihnawm loh zet chu kan ngaihthlak tho tho a ngai si a. Mihring awrawl pangai chiah pawh niin a lang lo a, mahse fiah tak si hian, A hrehawm em mai mami, min tanpui teh u, ti hian ka hria a. Chumi hnuah chuan a nui zui leh ta huk huk mai a, a rap awm duh ngei mai. Tuia inchiah huh reng kan ni a, kan hlauhna in min han belh mai chu kan ding sai dun dar dar mai a ni. Kan chhak lam lui dung chu kan light chuan kan han chhun kual dun pawp pawp a, chutah le mi ruang ni ngei tur lung kar a inzep tut mai chu kan chhun fuh ta a, kan ah dun thawt mai a, han chian loh ngawt chu tha in kan hre chiah bawk si lo va. Kan huaisenna la awm zawng zawng leh puk belin khur dar dar chung chuan kan pan hnai dun ta a, kan han bel chiang chu le mi ruang ngei chu a lo ni a. Tlaia meizial leh kuhva fun kan chhar pawh kha hemi ta ngei hi a nih dawn hi kan ti rilru ta rauh rauh a, a nuam lo chu kan ti dun ta tak zet a ni. Tichuan muangchang lovin signal that deuhna lai zawngin in lam kan phone zui ta nghal a, kar loah ruang hlawm tur mitlawm ngai thahnem tak an lo thleng zui ve ta a, ruang chu pick up motor ah kan hlang a, kal mai kan han tum chu motor chu a nung thei ta reng reng lo mai a. Chian lohna a neih an hre si lo. Kan thawm hriat te kan sawi vang kha nge kan veng kohhran upa pakhat chuan ramhuai sual hnathawh a nih a ring deuh a ni ang, tawngtaina nen a hau ta chiam chiam mai a. Mak tak maiin chumi hnuah chuan motor pawh chu a nung ve leh mai bawk a. Tichuan khaw lam pan chuan kan inzui ta hlawm a. Hetia kan haw ta hi a hlimthla chuan min zui ve zel niin mi thenkhat chuan an sawi a. Tuiphal peng kan thlen chhoh chuan he a hlimthla pawh hi a bo zui ve ta mai niin mita hmutute chuan an sawi a ni. Ka thianpa thlahrang, ziaktu Henry Khenglawt. Kum 2011 Krismas dawn hnaih a ni tawh a, ka thianpa Dinpuia chuan Krismas lawm leina tur tuak nan thingzaipuiah min sawm a. Thingzai tur hi ama hriat sa a ni nghe nghe a, Tichuan ka chhungte bulah ka sawi chuan ka chhungte pawh chuan an lo remti ve khawp mai a. Kan kal chhuah dawnah chuan ka pa chuan, Christmas dawn hnaih te a ni tawh sia, va fimkhur hle ang che u. Chet sualna hi chu ho te a nia, a ti a. Tichuan kan mutbu leh fairel te nen thingzai tur chuan Saizawh ngawpui lam chu kan pan dun ta a. Kan ram riahna a chawhmeh tur sa ther hlo vel mai mai te kah tur a awm tak hlauhin tiin Dinpuia chuan a pa silai ak tel bawk a. Kan tum ram kan thlen chuan Riah buk tur te kan sual nghal a. Chawhnu lam dar hnih velah chuan riah theih mai tur chuan kan zo thawkhat hle a. Zan riah hmeh atan tumbu leh chak ai dap khawm tumin kan buk sira lui chu kan zawh dun ta a. Kar loah kan pahniha ei khawp chu kan ngah thuai a, tichuan eirawng te bawlin zan riah te kan bar zui ta a. Zanah chuan mut zal pahin a tuka kan hnathawh dan tur te kan sawi dun a. A tuk zingah chuan kan sawi angin kei chuan eirawng ka bawl a, Dinpuia chuan thing hlan siamna tur, thing malpui tiat vel tur eng emaw zat chu khawl hmang chuan a kit khawm mawlh mawlh a, a duh tawk hnuah chaw kan fak zui ta nghal bawk a. Dinpuia chuan thing hlan siam a harsat hmelh loh bawk a, kan zawh hma leh kan ram vak vel mai mai dawn nia, a ti a. Kei pawh chu ka phur ve hle a. Tichuan dar thum velah chuan daran chu kan siam zo va, thing pawh chu tlem kan zai hman nghe nghe a ni. Daran tih hi vai tawng a ni maithei. Thing zai tur an hlan kanna atana rinawm taka an siam thin hi a ni. Thingpui te in chawlin muang changin ram vak tur chuan kan chhuak dun ta a. Vannei siamin ram ar pachal kan kap hlauh mai a. A mak kan ti zawk hle a ni. Ram ar ram tla hi kah har taka an sawi a ni a. A pachal ngat phei chu mina zawng kah mai mai theih tur a ni lo a ni. Eirawng te bawlin chu mini chu kan hmang ral ve leh ta a. A tukah pawh chuan tluang takin kan thing zai chu kan chhunzawm leh ta a. Tlai lamah chuan Dinpuia chuan, Vawiin tlai chu sakhi kha ka va chang mai mai teh ang, nangin eirawng hi lo bawl la, a ti a. A hmain sakhi tlan ni awm tak sih te reuh te hi kan piah mualah a awm tih kan hre sa a. Ka thianpa chu silai nen chuan a chhuak ta a, a chhuah hnu lawk darkar chanve vel tur awmah chuan a kalna lamah chuan silai a puak ta dur mai a. Chu veleh kan kuk rai a, mahse min chhawn tak mai si loah chuan a hre phak lo a nih ringin silai rikna lam pan chuan phur takin ka tlan liam ve ta nghal a. Ka thianpa awmna ka va thlen chuan ka beisei loh lutuk thil ka va hmu ta phut mai a. Ka bing nghal mup mup ni hian ka hria. Ka thianpa Dinpuia chu le, a dul atanga a ril lo tla chhuak pur mai lo dawm hian thingbul nghengin a lo thu a. Ka, ka, ka intipalh tiin harsa ti takin a lo tawng tham tuak mai a. Ka thianpa aw ka hriat tawpna tur a lo ni ta reng mai. Tichuan, ka thianpa Dinpuia ruang chu kan buk lamah chuan ka paw phei ta a. Vanduai thlak tak maiin kan buk awmna lai hi signal a chhe em em mai a. Khaw lam biak tuma ka buai ka buai lai chuan buk pawn lamah chuan thawm mak tak mai phun nuah nuah thawm ka hre ta a. Chu chuan kan buk chu a kal hual ta pup pup mai a. A changin kan buk te chu a sawi leh luai thin a. Ka awm a ti nuam lo kher mai. Tichuan signal tha deuh zawn tumin pawnah ka chhuak chiah chu buk kawtah chuan ka thianpa chu a lo ding reng mai a nih chu. Ka rak thawt a, buk chhungah ka tlan lut leh ta nghal a. Mak tak maiin ka thianpa ruang zangthala ka muttir kha a lo bawk khup daih mai a. Mei chu uar leh zuarin ka vur belh sauh sauh a. Pi leh pu ten pawnchhe halin ramhuai te chu an kal bo mai thin an tih kha hre rengin ka kawr chhe ber chu ka hal khu ve ta chiam mai a. Mahse, awmzia nei vak lo nge ni, kan buk chu rak nawk nawk chung chuan a tlan hual tul tul reng mai si a. Thawk leh khatah a reh ta hmak mai a. Chu mi hnu lawkah chuan vanneihthlak takin lui kal thian dun pahnihin an lo thleng ve ta hlawl mai a, ka lawmzia chu ka sawi thiam lo zawk hial ang, mu leh mal pawh ka lo nei tawh lo hial a ni awm e. Buk an lo lut chu an meng phar dun awn awn mai a, kei lah ka lo buai deuh nuai tawh a ni awm a, tuisik te min intirin ka lu te chu an han theh huh deuh hnu chuan ka ziaawm ve leh ta deuh a. Thil awmzia te ka sawi hnuah chuan min ring vak lo deuh niin an mitmengah khan ka chhiar thei a. Ka zual ko ngam loh thu te ka hrilh takah chuan pakhat zawk chu zual ko turin a chhuak ta a. A kal hnu rei lo teah khur zawih zawih chung chuan a lo tlan let leh ta mai a. Enge thil awmzia kan lo ti var a. Kan phawk leh tlang hle a ni. Ruang hian min zui ve zel a, lungten min vawm nasa lutuk. Keimah chuan ka kal ngam bik lo, a tih lai mek chuan kan buk chu a rawn sawi ta chiam mai a. Kan ruang awmpui ber pawh ngaihtuah thei lovin pawn lamah chuan kan tlan chhuak ta suau mai a, kan pathum chuan zual ko kal mai chu kan rawt ta tawp mai a ni. Ka thiante pahnih lah chu hetiang lama dawihzep chi tak an lo ni ve bawk nen. Tichuan kan pathum chuan zah pawh dawn lovin kan kal ta a. Kan thing zaina kan kal pel dawn chiah tihah chuan Dinpuia aw ngei mai chuan. Thianpa min lo nghak rawh. A rawn ti ta phut mai a. Silai chuan ka rin kah ta pawp mai a. Thawm pawh chu a reh ve mai a. Mahse min zuitu awm tih hriat tak hian kan hnung leh sir velah chuan thawm a awm ve reng mai a. Ka thiante pahnih lah chuan a hnung bera kal chu an ngam lo va, Nang silai nei ber, a hnung dawl rawh, min ti ta tlat mai a. Chutia kan kal chu ka hnung lam atang chuan min pawt zeuh zeuh tu hi a awm reng mai a, chuvanga a hnung bera kal duh ta lo kha an ni ngei ang ka thiante kha. Tichuan sarep lui kan thleng ta tihah chuan Dinpuia thla chuan min chhiat khum ta vak vak mai a, amah lah chu a inkah tir a ka va hmuh ang ang khan ril tla pur leh thisen baw zawih zawih mai ang chiah kha a ni a, kan pathum chuan kan rak tial ta ruai ruai ni ber hian ka hria. Hma lam pan chuan kan tlan dawr dawr mai a, signal awmna lai kan thleng a, khaw lam kan be thei ta hlauh mai a, kar loah mi tlawmngai thahnem tak an lo thleng ta a, Kan thaw ve ta huai mai a ni. Hemi tuma kan thil tawn avang hian kan thianpa pakhat phei chu sam tla kawlh rawt in a dam lo zui ta a. A dam leh hnuah pawh rual a ban pha zan tawh lo va, nunna em erawh a chan lo hlauh a. Keini pahnih erawh vanneih thlak takin eng em kan ti lo hlauh a. Nimahse kan thianpa Dinpuia thlahrang rap awm leh ṭihbai awm zet hmel erawh kha chu khuareiah pawh mithla nimina mi ang maiin a la chiang reng tho a ni.